Awle min lo ngaithlatute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn lan leh hmasa cheu a, story bul tan dawnah tal hi chuan zai dam deuh hlek a, an tawng te pawh hi a ngai ve a, a chhan chu story chhungah hian han an deuh hluk hluk te hi lo ngai thin bawk sia maw. Story thar ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, an ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan tih zawng a ni leh ni loh te kan lo sawi leh dawn nia aw. Ka school bang in ka hawng, inchhung ka lut chu ka pi chu thutthlengah lo thu in a hmelah chuan a hlim loh hmel viau avang chuan pi nga tinge a nai nei mi a eng en a khawi ka lo duat ang che ka pi ka naute tiin ka pi chu nidang ka tih thin ang tho chuan han tih hlim leh kan tum a, a lu a khawih sak chu ka pi chuan khawi maw min khawih teh suh. I pa lah thu awih bawk si lo. Nang tal hi chuan ka thu hi awih viau ang che. Nang pawhin ka thu hi awih loh vaih chuan aw, i pi hian rilru nain famkhua ka lawisan mai dawn cheu nia, ka pi chuan a ti a, mak ka ti khawp mai. Pi nga ti nge a, enge, engin nge rilru ti buai, enge rilru hah nei nei mi a, ka pi chuan, nei nei nei, rilru hah reng reng in a nih hi, hun leh ni te. Ka hman ral ni. Va inthlak teh, va inthlak phawt la. Thil hi sawi a ngai, nang pawh thil hrethiam rual i ni ve tawh a, i sawi duh nang ka pi chuan a ti a. Tichuan inthlak turin room lamah ka lut a, Benjamin-a ka ni a, Paul sawm ka zir mek a, tichuan ka inthlak zo chu ka chhuak leh a. Ka pi chuan zan intlai chu ei rawng te kha nangmah han bawl vek teh khai. Chet pawh ka che peih lo, ka mood a off vek mai. Ila pi lungai suh, ka bawl vek dawn nia vawiin tlai chu. Zain tlai chu keimah kan bawl anga kan siam anga tui tawkin ka siam anga i ei teuh anga i rilru hahna zawng zawng pawh a reh vek tur khawpin i ei dawn nia ka pi chuan Bawia lo thu teh a tunlai chu ka rilru ngaihtuahna a buai khawp mai a i pa lah a hmeichhe kawp nu nen hian an inthlah thei bawk si lo a bulah hian han sawi dek dek ila ka nu a buaithlak nang chu ka nupui tur te hi i duh loh thu hi sawi zel a a ti hluk hluk zel bawk si a. A dik tak chuan i nu pawh kha nei lo tur hian kan ti a, i pu nen khan vawi tam tak kan hrilh a, i papuia te ho te i ni te ho pawn an hrilh. Mahse i pa hi chu e, thu awi aia thu awi loh nuam ti tlat thin hi a ni a. Tiang khan i nu pawh rei an innei lo ta reng bawk a, chuvang chuan a i nu mahni se i bulah tiang chuan kan sawi a nih chu. Marawh chu engkim a awm dan zawng che zawng zawng te nang pawn i hre vek a, tihian tunah pawh I nu chuan vawi te khat pawh phone pawh rawn phone ngai lo che a, ngaihsak pawh ngaihsak loh che hi. A dik tak chuan i nu hi hual a, i nu lak atang hian lak hran che tih lampang hi kei hian ka tum, ka duh thusam a ni miah lo, mahse thu dik, thil dik a ni a. I nu hi a inthlah dah ka ti ve em em a, aa i pa nena inneih dawnah pawh kan duh lo, duh loh tlak kha, duh loh chhan kha kan nei ve miau a. Kan duh loh ang reng nge nge in ti hian i pa nen pawh innei zik tluak loin nang pawh fahrah in ti hian i awm phah a. Ka pi chu a kutah chuan ka vawn sak a, Pi, ka hria lawm. Ka nu kha chu hmeichhe khaw lo tak a ni tih chu ka hria lawm. Ni e, min ngaihsak loh zawng zawng pawh ka hria a. Mahse pi, ka lungai lo. Nangmah vangin ti hian hei chen hi ka thleng tawh a, chuan lungai reng reng suh. Ka pa hi thu awi lo thinin i rilru tina thin mahse kei hi chuan i rilru ka tihnat sak ve dawn lo che. Pi, ka tan hi chuan i hlu em em a, khawvelah hian nang hi i awm lo ang tih hi ka hlau, ka tan chuan ka pi i ni bawk a, ka nu i ni bawk a, a buaithlak a nih hi, ka pa hi chu a a buaithlak, pi ngaihtuah buai duh tawh teh suh, a ni chungchang te chu keimah ka awm hi ti hian lehkha kan zir chho zel ang a, keimah ka enkawl vek dawn che lo, ka pi chuan ngawi teh bawiha, lehkha i zir chhoh zel a hna te neih ve hunah te chuan kei te chu he khawvelah hian ka awm tawh lo ang, famkhua ka lawi tawh ang ka ring. I pa vanga ka rilru natna leh rilru hahna ringawt pawh hian e ah mihring hian taksa natna ai hian rilru natna te rilru hahna te hi kan haw zawk a chuvangin hei a kum telin i pu boral hnuah phei chuan ka tar bawi bawi mai ni hei ka sam te lah chu a ti hian han khawi la tat ur ur a ni mai a a buaithlak emai i pa lah inthu awi duh bawk si lo ka pi chuan a ti a ni e ka pa hian bialnu ngaihzawng a nei a a bialnu chu ka la hrechiang ve chiah lo. Vawikhat chu ka hmu tawh a, mahse chutianga an inbiak lum lamna engmah a awm lo a, kan inah a rawn hruai zawk a, an sawi dan hmangin nuthlawi marawh chu fa nei lo a ni a, mahse sorkar hna a thawk ve thung. Tichuan tlai lam eirawng te chu keimah chuan ka bawl a, eirawng ka bawl pah chuan ka pi nen chuan kan titi a, ka pa chungchang te leh eng eng emaw chu kan pitu chuan kan sawi dun a, kei leh ka pa leh ka pi chiah hi inah hian kan khawsa tawh a, ka pa te unau hi. Panga an ni a. Mahse, ka pa u te mipa pahnih nupui fanau neiin inhrang an chang tawh a, ka papuia te ve ve. Chuan ka ni te, ka pa u ka ni leh ka pa nau ka ni te hi pasal an nei tawh ve ve bawk a. Tiang chuan ka pi nen ka pa nen kan pathumin inah kan awm a, ka piin a sawi ang deuh khan ka nu leh ka pa hi an innei ve zawk a mahse innei rei loin ka nu in midang ka pa a um san a, tiang chuan kei hi ka lo fahrah ta. Ka nu in khatianga midang a um khan kei phei chu ka la te lutuk ka pi sawi danin kum khat vel chauh ka la ni. Chutiangah chuan ka nu chuan midang Ka pa um san a, kei pawh ti hian min ngaihsak zuina pakhat mah nei loin tunah chuan puitling tih tur ang ka lo ni ve tawh nain ka nu chuan min biak pawp tumna emaw engmah a nei lo. Ka nu te hi khaw hran an ni a, anmahni pawh ka pi te pawh ka nu chhungte lam pawh hi tlawh pawh ka tlawh pawh vak lo, a chhan chu ka nu chungah ka lawm loh em avang hian ka nu chhungte ho hrim hrim pawh hi ka ngainat loh phahin ka nel loh phah a. Chuvang chuan zin tura min sawm pawh hian ka pi te bulah pawh hian ka zin ngai vak lo. Marawh chu pi te pu te hna nahna chu chutianga tlawh lo tawp chu ka ni bik lo a, eng emaw zeuh chang hian ka zin ve a, kum thum danah vawi khat tih vel ang te hi ka tlawh ve thin. Chuti ang vel bak chuan an khaw lamah pawh ka zin ngai lo. Tichuan ka pi nen eirawng kan bawl a, kan lo titi mawlh mawlh laiin Ka pa hnathawk bang a rawn hawng a, ka pa chuan, Bena, ka inbualna tur han siam teh. Ka pi chuan, A teh ngawt a che a, tui pawh ka la lum reng reng hleinem, a lo ti a, ka pa chuan, Aw, ka nu thin hi chu aw, enge tunah tui pawh ka la lum lo han tih hnathawkin ka lo hawng a, enge tinge a, i dangah tui lo lum vek zel si a, vawiin chu enge te i lo lum lohna chhan? Ka pi chuan, Ka lum peih lo nih kha, i duh leh tui vawt khan inbual la ni mai. Aw, tun angah Khua vawh hi bakah tuiluma inbual hian taksa bal te a fai duh a, hna kan thawk a, cement uak kan thawk a, taksa a bal a, fai that a ngai alawm, tui vawt chuan kan fai tak tak lo. Emaw bawih a, tui khan lum teh gas ah khan thuk leh lamah khan a pi chuan a tul lo a tul lo, ei rawng bawl lai laiin tui vawt khan inbual la ni mai. Ka inkhawm dawn tih ni mang si lo, kan committee dawn tih te ni mang bawk si lo. Mi fate mite ang hian thil pawimawh tak a chhungte tan pawh lo buaipui chuk chuk a, lo inpeih ve at tlak tur thil buaipui tur te hi han nei ve ni lang chuan e, i nu pawh hi ka phur ang a, ka lo phe ve vat vat thin tur hi ni a e, tikhan i inbual ang a, chaw kan ei ngai chhuak ang a, i rawn rui haw leh ang a, a ni loh leh khan thawi kha i va rim i va rim leh emaw a ni ang a, chu zawng mai chu zan lama i tih tur a ni a. Chuvangin e, tui lum pawh i phu lo, tui vawt khan inbual la ni mai, ka pi chuan a ti a. Ka pa chuan, A van buai thlak thin tak e aw, ka nu hi chu mi sawisel ka awm danah hian e, lawmna hi van nei lo tak. Ka pi chuan, Engah nge ka lawm ang? Lawmna turin awm hek lo che, i hlawh lah ni se, a tam zawk hi nangmah hian ti hian i ei ral zel a, i in ral zel a, in luah man chawi te hian han khawsa palh vaih ilang chuan e, Kei i nu leh i fapa hi nang hi chuan min chawm zo lo ngawt ang mawle ti hian huan thlai te theihtawp chhuah hian ka lo ti ve hram hram a, chawhmeh lei ngai loin chawhmeh lei ngaihna tur tam tak heti hian ka lo sep ve a, i lak tlak loh lutuk in enfiah teh. Ka pa chuan a a sawi chhunzawm leh char char dawn khawi maw tih vawt chuan kan inbual mai ang e buaithlak a ti a, bathroom lamah chuan inbual turin a lut ta. Tichuan kei pawh ka eirawng bawl chu chawhmeh siam vak tur awm lo chawhmeh ṭhing ṭhing te rin tur a awm avangin ka peih mai a. Tichuan ka pa inbual zawh chuan zanriah kan ei a, zanriah kan ei lai chuan ka pi chuan engtinge kha nuthlawi kha i thlah tawh em? Thlah tum zai te i rel em? A mang an thlak e mai Ben a nu ang chauh ni leh dawn a nia aw. Hetiang ringawt mai hi chu nangma tan a ṭha dawn lo, i tan a ṭha tur a ni i nu hian ka hrilh ṭhin che. Engmah lah hi ka thusawi lah hi ngai pawimawh duh mang si lo. A, nupui i nei duh, nei tur pawh a ni reng a. Mahse nupui nei dawnah hian e fimkhur ve teh u, thlan uluk hi ngai ve nia. Tiang ringawt mai te chuan e, eng teh ruaiah khan in inchan leh lo ang a, nakin a hnu lawkah khan in inthen emaw kha ni leh ang a, fahrah tih vel te kha i siam leh ang a, ka enkawl leh ka phur rih belhna tur mai mai ang chi tur phei kha chu ka duh miah lo a nia, ka pi chuan tiin ka pa chu zilh mawlh mawlh a. Ka pa erawh chuan nu lungai suh, chutiang engmah thleng lo ang. A hrim hrim a, i nuthlawi buaipui la hei kum te upa tawh si a, fa pawh nei thei tawh dawn a mi? Ka pa chuan enge neih theih lo ang le? Chutiangah fa nei leh nei lo ah lungngaih tur a ni lo, fate chu hei keiman ka nei tawh reng alawm. Bakah hmeichhia te chu fa nei leh nei loh mihring thu ni hleinem Pathian thu thu lawm kum tam tak hnuah pawh Bible ah pawh tar deuh tawh pawh fa nei te an awm kha. Chuvangin khatiang lampang ah phei chuan lungngaih loh tur tu ka hrin kan hrin sak leh teuh dawn che lawm ka nu lungngai mah ta che e khai i buai tu buaipui reng rengin i buai phi leh leh dawn khawp chuvangin i hriselna te hi lo enkawl tha vat vat la exer te la la zingah te hian chuvangin i hriselna a that angai nupui ka nei leng a buaian nu an nei ang a chuan fate ka han nei leng a tu buaipui reng rengin Tuna mi chu hei sorkar hna thawk bawk si a, a tha dawn teh mai nia aw ka nu. I lungngai nih kha thil hi eng zawng hian thlir ve teh. Thil hi e, a thim zawng, a dum zawng hlir mai hian thil hi thlir rawng chi dang hian hei rawng var a eng chi hian thil hi thlir tur a ni ang chu. Rawng uk te, rawng hring te, rawng dum tih lampang zawng hi thil hi i thlir thin a, kha avang hian i rilru hah thin nih kha. Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah i buai a nih kha. Tiin ka pa chu a nui deuh huah huah a, tichuan a chaw ei kham chu thleng nen tho chhuak ta. Ka pi chuan, Thil tam tak ngaihtuah loh thei ni hleinem, thil tlem te ngaihtuah turin mi siam hek lo che, nangmah hi ni hi ngaihtuahna ti tam tu ni, rilru i ti buai. Nupuiin nei leng ka sawi ang khan fahrah te in siam leh mai mai te nih vaih chuan aw ka duh dawn miah lo nia. Ka pi chuan a ti zui leh lang lang a, ka pa erawh chuan ka pi thusawi chu ngaihtuah zui loin Room lamah a lut a, a insiam a, Ka leng dawn nia tiin a chhuak a, ka pi chuan, Zu rawn nam haw leh chauh teh! Zan tin mai khel lo a zu nam rum rum zel ringawt mai. Tichuan ka pi nen chuan kan chaw eina te chu kei pawh chuan kan ti fel a, ka pi te hi min hmangaih min duat em em a, ka tan chuan a hlu em em a, khawvelah chuan a ni tluk a, ka tana hlu hi an awm chuang lo, ka pa pawh a hlu tho. Zu te in thinna in ka pa pawh ti hian hna a thawk a. Ka zirna, ka lehkha zirna zawrh tur zawng zawng te min buaipui min tum sak a min enkawl chu ka ni ve tho a. Mahse, khatianga ka nuin midang an um tak hnuah khan tiang hian ka pi hian min pawm a. Ka pa te hi chuan thil eng eng emaw te chu ka tanah min buaipui sak chu nei ve tho. Mahse, min enkawltu leh min chawi tleitu ber chu ka pi hi ni vangin ka tan chuan ka pi hi hlu em em a. Ka pa avanga rilru hahna te. Ka pa vang rilru hrehawma awm thin te hi tih reh dan ngawt mai hi ka duh a, a chang chun hun leh ni te hi han fawr uat theih ni se, liam zung zung se kei pawh hi tlangval puitling tak tak ni thuai thuaiin ka zirna te han hlawhtling chho ila, sorkar hna eng emaw te han thawk ve ila ka pi hi duh tawkin han duat thei tawh ila tih te hi ka ngaihtuah ve fo thin. School chawlh chang apiang chuan inhlawhna tur awmah ka inhlawh thin a, ka inhlawhna te chu ka pi hnenah hian ka theh lut thlap thlap thin. Hengah te hian ka pi chu ka chungah hian a lawm thin em em a, i pa nen hi chuan in van inthlau tak. I pa hi chu inhlawhna regular a hmuh phei chuan kar khatah ringawt pawh sang te hi a hlawh a, mahse hlawh pumpui a hlawhna vai vai hian e min ka kuta min theh luh hi rawn theh luh hi a nei ngai reng reng lo tiin ka inhlawhna pawisa a kuta ka theh luh te hian ka pi chu a lawm thiam em em thin. Ka pa pawh hi dik tak chuan ka sawipuiin ka zilh ve thin a ka thiam ang ang hian. Ka pi a lawmna a hauh zia te, a hlimna a tlem zia te, kum upa an ni a, tih hlim thiam a ngaih zia te ka pa bulah te hi chuan keimah zawk hian kan saipui ve thin a, a ngaithla ve a, mahse ka pa hi chuan a ngaithla liam vel mai mai niin ka hria ka thusawi vel hi chu min hnial ngai chuang lo a, a zawm ngai chuang hek lo. Tlai khat chu ka pa in min rawn phone a, zain tlai chu mikhual kan nei dawn a, chaw mi pakhat ei tur i lo chhum kep dawn nia mahse hmeichhia ni dawn a, Chhum kep tih lemah khan chhum tam lutuk chu ngai dawn lo nia aw a rawn ti a. Tichuan ka pa chuan vawksa rep lo lei a, lo chhum turin min rawn hrilh bawk a. Chutia mikhual te kan neih dawn takah chuan kei pawh chu ka theih ang ang chuan ka pi nen chuan chawhmeh eng eng emaw te pawh ni danga kan hmeh ang satliah ngawt lo deuh chu vawksa rep mai bakah chuan kan lo siam ve. Mahse ka pa in chaw ei tura rawn hruai nu chu a bialnu nuthlawi nu chu a ni a. Tichuan an rawn hawng atang rei lo teah chuan A zanriah kan ei zui ta nghal a, chumi ni chuan ka pa chu hna thawkin a chhuak lo a, thil dang eng emaw ah, pawimawh ah, party thil inhmuhkhawmna lampang tur tih deuh angah hian a kalin ka hria. Chaw kan ei lai chuan ka pa chuan kan inchhung ka dah hi heti mai hi ni bawk si a, tan lak kan ngai a, eng pawh ni se tan lakpuitu hi ka mamawh a, thachhang dawltu tak tak hi ka mamawh a, chuvang chuan hei Ka nu leh Bawia pawn engkim min hriatpui vek tawh a, kan han innei anga hma kan lak tak tak a ngai dawn a ni, ka pa chuan a ti a. Chutah ka pa bialnu chuan, E, lungngaihna tur a awm hleinem, ka rawn lawi hunah chuan ka hlauh pawh helamah a lut vek dawn a, inchhung te chu Kan ti changtlung zung zung mai ang. Dam tein kan awm ang a, in thar te pawh kan er chho ang chu. A, loan lak dan te pawh kan ngaihtuah ang a, lungngaihna tur a awm hleinem, ka pa bialnu chuan a lo ti ve zung zung a. Tichuan zanriah kan ei kham a, rei lo teah kan chawihna te ka seng a, ani pawh chuan min han pui ve bawk a. Ka pa chuan, Pui pui a ngai lo, tikhan amah khan bawih khan lo ti rawh se, a ti ang ka chu a hnehsawh lutuk. Tlangval tanah kha tiang mai mai te chu thil harsa a ni hleinem, kal teh, i chhuak phei teh ang in lamah tiin ka pa chuan a chhuah phei pui, a chhuah pui ta. Kan chhuak ta chu ka pi chuan a hawi her leh an khawsa zia hrim hrim ah hian e ka hmeichhe ngainat zawng hi a va ni lo tak. Aw pi, chutiang a i ngainat zawng ka pa nupui tur a ni a, i nupui tur a ni hleinem, i ngainat zawng kha ka pa na nei ngai kher hleinem, chutiang mai mai na chuan pi lo hrethiam ve la nang pawh hi chang hi chuan i rilru hi hmanlai rilru deuh thin a, bakah thlahtute atanga inchhui tih vel vak vak ang chi kha tun ang laiah chuan min an ching tawh lo. Nakinah kei pawh nupui ka neih dawn hunah chuan ka tuh zawng tak mai hi ka nei hmiah mai dawn a nia, thlahtute chhui tih vel kha kei pawh ka tuh dawn miah lo. Chuvangin ka pa pawh bialnu pawh lo chhui sak dun dun suh a ho lutuk. Mini pawh heti ve mai hi kan nih hi, bakah sorkar hna thawk a nia, a tha dawn lutuk, hlawh nei a nia. E, a rawn maw hunah phei chuan e, a duat dawn lutuk chu i lungngai a nih kha, pa kei pawh ka hlawh nei nu ka nei dawn bawk a, ka tlawn viau ang. Hei ka bul ka ball but te pawh hi a chhe deuh tawh a, lei ball but thar te pawh lei ka ngai a, inhlawhna remchang tunlai phei chu awm vak bawk si lo. Rawn mo sela ka pa nen innei sela, ball but te min lei rawh, lo ti vel ila tha ang. Ka pi chuan awi awi awi, han dil sat teh mah la e, khawiah mah khan a lei lo ang che, mi kawm mi mi kawm chhungkua an nia, ralsam kuai anga mi kawm chhungkua tih a mi ten an sawi an nia, an chanchin te hi chu e ka chhui vek tawh veng khat kan ni lo nangin chuvangin lo phur hurh suh, i phur sual ang, hei vang hi Romi pa pawh nei lo tura ka tih ka tih ni ka pi chuan a ti a, ani chuan ka nupui ka neih dawn hunah chuan mi kawm lo chhungkua ka zawn ve ngai dawn nih chu tiin ka nui a, lehkha zir turin room lamah ka luhsan ta. Tichuan kar khat dawn a liam ang tihah chuan ka pa leh bialnu te chu a bialnu chu an inru ta nge nge a. Chutia ka pa in nupui a nei a, nu kan nei ta chu nuhrawn mah ni se, kei pawh ka nu tih tia koh tur kan inah rawn awm ve ta chu ka lo phur em em mai a. Bakah eirawngbawl velah te pawh ka pi te pawh a awl ve thei ang a, tin kei pawh min awl thei ang a, a nuam deuh tawh ang chu. Thleng sil tih vel pawh ka awl thei tawh dawn a ni tiin kei pawh chu ka suang tuahna ka lo ti kal thui ve nasa khawp mai. An inruk tuk zingah chuan ka nuhrawn chu hma ve pangngai takah chuan an rawn tho a rawn tho ve mai a, mahse an inruk tuk tuk leh atang chuan zingah pawh a tho hma ngai tawh reng reng lo mai. Ka pi nen chuan eirawng bawltu kan la ni char char a, kei lah sikul kal te ka ngai thin si a. Chawi hun pangngai hma hian chaw te ka ei te ngai thin a, mahse chutiangah pawh chuan chawi thleng seng tih vel pawh ka pi hnenah ka zawh hian a lo buai a lo ti ngai reng reng lo. Office kal turin chawi kham ve leh a insiam a, a chhuak daih zel. Ka piin a tih te chu a mak ka ti thin khawp mai a. Tlai lamah chuan keimah kawm avang hian keima'n ka ti a, thleng seng te sil vel te chu ka lo ti ang tiin a lo ti ve rawp rawp thin dawn emaw ka tih laiin engmah chutianga chet nachang pawh chu a hre chuang lo. Tlai khat chu chutianga mahna chet chu sawi lo. Bena, Bawia, inchhung chet vel hi kei chu ka zei vak lo a, bakah kan inchhungah ka che ngai lo a, ka vah te ho hlir thleng seng leh ei ei rawng chaw ei siam tih vel te Che tur an awm a, chuvang inah pawhin ka che ngai lo a, hetah pawh hian chet ka tum vak dawn lo nia. Bakah te hian nitin office ah kan kal a, nileng in hna kan va thawk a, in lama haw hi chuan han awm that chhiat mai mai te pawh hi a kan lo thlahlel in kan lo chak ve thin a. Bakah kan senior tawh a, inchhung chet tih vel hi ka peih vak tawh lo. Khawnge, kan mu zal teh ang, i pa kuhva lei pawh chu van rei ve mawle, khawnge tih chuan room ah awm i lo ti mai dawn nia lo haw hunah, tiin an room lamah chuan a lut zui ta. Ka pi chuan ka tih reng kha maw? I lo phur hurh ringawt a, phur suh engmah ni dawn lo ka tih kha. A mi zia leh khawsak dan te chu e, ka chhui vek tawh ka hre vek tawh. Chuvangin i beisei ang kha engmah thil hi a thleng dawn lo. Bawia, nang leh kei hi chu hreawm tur leh rethei tura siam kan niang a, tiang hian i pa leh nupui ka nei e an ti ve a e. Kan zangkhaina leh kan nawmsakna tur te chu Ka ni pi tu tan hi chuan van a rah ang chauh a ni dawn. Ka pi chuan a ti a, E pi lungai suh, a innei that pawn la innei tha lo a, an han innei tha ang a, ka nu pawh a zia ve mai thei asin, ka han ti ve leh hram. A hnu lakah chuan ka pa chhuak pawh chu a rawn hawng a. Ani pawh chuan room ah chuan a lut tlang ve leh ta nghal. Ka pi chuan rulpui tui awp ang mai i pa lah hi a nupui hi kuan kual rui reng zel mai bawk si a, a va han buai thlak tak. Thingpui hang ka lum a, ka pi chu kan pe a. Tichuan ka thingpui hang lum chu no hnih chu tray a chawiin ka pa te pek tuma an room kawngkhar kik lo lut rawn lo ti a ka zuk lut chu ka pi tiang deuh tak tak chuan Ka pa chuan ka nu chu a lo mut kual rui a, ka nu chu khumah chuan thuin ka pa chu a lo delh deuh ar ar bawk a. Ka pi thusawi ang deuh tak mai a chutiang a lo awm ka zuk hmu chu nuite pawh za zawk ang reng khawp mai. Tichuan ka chhuak leh ta mai a. Chutianga inru mual pho ta na nana chu palai te tirin tichuan ka pa leh ka nuhrawn te pawh chu innei thain tlang thang vak lo ang zawng chuan a ruk a ral deuh chuan an innei ta a. Chutianga inneih that a, an han inneih that chhoh hnuah chuan ka nuhrawn chu a fel ve telh telh te kei chuan ka lo beisei a ka lo rin tehlul nen a teuh hi a teuh lo mai. Inneih that a an han inneih pangngai hnuah ngat phei chuan ka nuhrawn chu kan inchhungah chuan intih lal tum em em hian a khawsa ta tih mai tur chuan a awm vel a. Ka chawhmeh siam te, ka pi chawhmeh siam te, Hetiang tur hi ni hleinem in chawhmeh siam hi a chang leh chutiang khatiang tiin chi al leh al loh tih vel te, hmarchapui baiah telh leh telh loh, ching it telh dan tur tawk tih thleng te chuan ka nuhrawn chuan ka siam pawh ni se ka pi siam pawh ni se a sawi sel a, mahni tih tum mang si lo chuan mahse a kiangah chuan a hriat lai chuan kei pawhin ka sawi sel ngam si lo a, ka pi lah in sawi sel ngam bawk si lo. A hriat loh ah chuan ka pi erawh chuan ka bulah hian a sawi sel a sawi sel a, mahse ka pa in a tan zel bawk si a, bakah mo thar te la nei deuh bawk si a, ka pi tan pawh dim ve deuh te a la ngai bawk si nen ka pi te chu ka khawngaih reuh khawp mai. Pi a ho lutuk, kan siam ania a ei peih lo leh ei lo tawp se, kan siam ang angin thil reng reng hi siam zel ang, a hma kan siam ang zel khan kan siam dawn nia, a sawisel pawh hian engah mah ngai lo ang. Tlai khat chu chaw kan han ei dawn a, chaw ei kan siam a, ka pa lah zu ruiin a lo hawng a, tichuan ka nu pawh chuan chawhmeh chu a sawi sel leh ta, a mak emai, leng ser tlah hi tel dan tawk ka hrilh cheu a in telh, an thu lah ni se tel dan tawk ka hrilh cheu a in telh dan hi chawhmeh a tui lo, in siam dan hi a tui lo thei lutuk a. Chutah ka pi chuan, I mak emai. Remi, kan thil siam i sawi sel a, i i sel reng a, nangmah ni siam i tum chuang si lo a, tui lo i ti a, kan thil siam hi i ei peih lo nih le, nangmah an siam ve mai la, a buaithlak, kan siam sa i ei tho bawk si a, i sawi sel reng bawk si tiang hi kei chu ka ngaihdan a ni lo. Ka piin a ti ve ta chu, ka pa chuan, Ka nu, eng emaw kha ti tih hrep le? Eng emaw, chutiangin a duh dan a sawi nih chuan duh dan chuan siam ve ta mai ula, nangmahni duh dan te chuan kha leh chin kha in lo siam tawh a, in duh dan hlir in insiam a kan ei a, kei pawh engmah ka sawi siam ngai lo. Mahse tunah chuan remsang in rawn awm ve tawh a, duh dan a lo sawi chuan ngai pawimawh ve ula, a duh dan te pawh han siam sak ve ula, a duh dan a in siam sak chang te pawh awm ang a, in duh dan a in siam chang te pawh awm ang chu. Chutah ka nuhrawn chuan, Oi, ka ei peih lo, chaw ei tui lohna ka lain a. Ni e, keimah hi ka thiam lo nih hi, tiin a kham tau ta daih a. A kut a sil rawk rawk a, room lamah chuan a lut zui ta. Ka pi chuan, A mak em em lutuk, mahnin engmah siam peih mang si lo, kan thil siam sawi sel reng bawk si. Chaw han chhum nem deuh leh in chhum nem zel zul lutuk a tia. Chaw chaw rum ka ei thei lo, pitar kan ni tawh a hre reng a. Enge maw, thil reng reng sawi sel lo ram pawh hian a ei lo a. Sawisel zel a mahnin ka lo ti ve nge tih tum mang si lo. Tiang em em a inthlahrunna nei lo ringawt mai hi chu ka tih reng kha hma atangin a tha dawn lo ka tih kha tiin ka pi chuan a sawisel zui a. Chutah ka nuhrawn chu bedroom kawngkhar atanga rawn dakin, Aw ka nu khatianga min sawi zui chiam kha ngai chuang hleinem a hrim hrim a. Pitar leh putar ho hi in mizia hi hmanlai mizia deuh hi in la keng a, in la pu a. Insawi sep sep te hi an chiang lutuk a, khatiang kha a tha lo. Eng ang pawhin min sawi mah la ka pasal bulah khan ka pasal kha chu ka lam a tang dawn tho tho. Bakah, eng ang pawhin min sawi sel mah la e, ka mizia hi ka thlak dawn chuang lo. Ka nih ang anga min pawm tu te lo hi chu kei chu engah mah ka ngai bik lo nia. Ka pasal pawh hi i fapa pawh hi engvang nge ka neih in tih chuan ka nih ang anga min pawm vang a nia. Thlawi ka nih te, ka kum te, a upat tawh te eng a hre vek. Chuan inchhungah te ka chet ngai loh thu te pawh engkim a hre vek. Khatiang zawng zawng ka nihna ang zawng zawng hria khan min nei a nih hi. Chuvangin e, nangni phun leh khatianga min sawisel vel avang khan ka insiam tha dawn lo reng reng, ka insiam that loh dan tur chu. A sawi pawh ka sawi peih lo e a tiin bedroom lamah chuan a lut a lut zui leh ta. Ka pi chuan a va han mak par par tak e aw a va han tawng thei tak khawl ang par par alawm le ka pa chuan a tawk ka nu nang pawh hi thil a i thu hi duh ve thin lutuk bawk a chhungkua nu ber Ka ni e ti avanga hetiang a, a mahni thu duh lutuk tur pawh hi ni lo, ka pa chuan a lo ti ve leh a, kei erawh chuan engmah ka sawi lo thung. Tichuan chaw kan ei a, ka pa pawh chu rei lo te ah chuan a kham a, ka pi erawh chu tawng tawh lo, a thin a rim ve deuh niin ka hria a, kei pawn ka pi chu ka lo rilru nat pui ve hrim hrim mai bawk. Ka nuhrawn leh ka pi karah hian nakinah chuan keimah pawh hi ka din fo a la ngai mai thei tih thleng te pawh chuan ka ngaihtuah a. Ni e, thil engmah a ti peih bawk si lo a, siam peih bawk si lo a, tin hlawh a nei a, bazar atanga chawhmeh rawn lei tih vel pawh engmah a tum chuang bawk si lo. Kan lei sa, keimahni ta sa, heta awm sa engkim ring vek chung si a, lal ber ang mai a, a duh dan dan a thil min siam tir a tum a. Hetah hi chuan kei pawh ka ngaihdan a ni chiah lo nain, mahse ka pa ka hmai zah ve deuh bawk si engmah ka sawi duh lo a. Mahse ka pi chu a dik zawk tih ka hria a, ka thinlung erawh chuan ka pi chu a ṭan zawk. Ka pi hi kum 70 dawn a ni tawh a, kum 67 vel a ni tawh a, hmarah chu chuti ang kum ni mahsela lehlamah chuan a la hrisel ṭha a, insawiselna tih vel neuh neuh te a nei lem lo a. Hmarah chu amah na sawi dan ang deuh khan ka pu boral tak aṭang hi chuan Amah hi tlem chuan a nun ram hi chu a chau chho deuh hlek chuan kei chuan ka hria a. Mahse, taksa lam insawiselna, dam loh, hrisel lohna, in enkawl ngai tih ang vel erawh chu chutianga nei em em pawh tunah chuan a la awm hrih lo. Tlai khat chu ka pi nen eirawng kan bawl laiin ka pi bulah chuan ka nu chu an inneih hma chaw rawn ei khan hlawh ka nei alawm, inchhung pawh kan ti. A, kan enkawl anga kan han ti. Danglam a kan siam tha zung zung dawn nia, kha a ti ve sia mahse hei engmah siam that tih vel lampang chu a lang ta lo nge maw ni le? Ka ti chu ka pi chuan awi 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 a sawi ve mai mai nih kha, engmah hi a thleng dawn lo kha tiang kha ka sawi tawh kha ti hian lo pawh e ka hnenah hian min at thei lut dawn loh tih ka chiang sa beisei pawh ka beisei lo a. A hlawh hian nute hnen lamah te pawh a la chhung lut zel lo ang tih pawh sawi theih hleih nem, ka pi chuan a ti a. Pi chu tiang a ni ngawt bik dawn a mi? He lamah a rawn awm tawh a, ka pa nupui a ni tawh a. Heta awm tawh te chuan hlawh te chu keimahni lamah nangmah hnenah chhung lut ve ang chu, ka pi chuan kan en dawn alawm. Hei hlawh lak hun rawn thleng sela, a chhung lut nge chhung lut lo chu kan hre dawn alawm. Khawiah mah hian a chhun luh hi kei chuan ka ring peu puau lo e a. Ka pi chuan a ti a. Tichuan hun te her liam zel a, ka nuhrawn chuan ka pi chu a zah lohna chu a ni tel chuan a lan tir chho telh telh, a lan tir nasa telh telh ni mai hian kei chuan ka hmuhin ka hria a. Mahse keirawh chu lo inrawlh ve a, lo tawng ve ngam tur niin ka la inhriat loh avangin leh ka pa ka la hmai zah deuh avangin ka la ngawi mai mai zel. Zan khat chu ka pi in TV en lai chu ka nuhrawn chuan a remote chu ka pi kawt atanga lak sakin TV ka pi in hmuhnawm ti taka ramsa film a en lai chu ka nuhrawn chuan a hmet sawn a, ka pi chuan aw i van mak tak e aw min hmuhnawm tiin ka lo en ve a ka lo thlir nuam ka lo ti ve em em a chuti rawn hmeh sawn ri ngawt le chutah ka nuhrawn chuan aw ka nu a tarin TV in en an en ngai lo i khumah mu rawh i room ah mu rawh. A ninawm. Mit chak loh tawhna ka laia TV en en a hauh lutuk. Bakah thalai ten en duh zawng kan neih chuan tar te chuan inhriat thiam tur. Zana lah hian ka pa hi inah hian a awm mumal ngai bawk si lo. An inneih tirh kar khat vel kha chu inah hian a awm ve a, mahse kar khat vel a lem atang kha chuan ka pa pawh ngaite bawkin a chhuak a, zu in. Chutiang chu a nitin khawsak dan a ni a. Chhun lamah hna thawk a, zanah chuan a leng chhuak a, zu a va en a, zu ruiin a rawn hawng a. Chu te reng mai chu lehlamah chuan ka pa nun dan ina zir loh lutuk vang te pawh hian ka duhrawn hian ka pi pawh hi a zah loh phah ni te hian chang chuan ka hre thin. Mahse engmah ka sawi chhuak chuang lo a. Thla khat em pawh ral hma a chutiang ka nihrawn in ka pi zah lo ta. A zah lohna a lan tir chho tan ta mai erawh chu mak chu ka ti ve khawp mai. Eng pawh ni se hetiang hian i awm chho zel a nih chuan keimah zawk hi min hmasawn a la ngai khawp ang ka erawh hi chuan Ka ti rilru ve thin a. Zan khat chu inrineh zan a ni a, ka pi bulah chuan, Pi, ka leng chhuak lak dawn a nia, ka ti chu ka nuhrawn chuan, Bena, ngati nge zanah hian len chhuah hi chin loh tur asin, zan len de de mai hi thil tha ni lo a nia, ka pi chuan, Aw, leng rawh, leng rawh. Tha ang zawng zawng hian tumah i kan awm theih loh hi. Bakah, inrinni zan te nia, inrinni zanah lo chuan chutiangin len pawh leng ngai hleinem. Tlangval an ni ve tawh a, ina tawm ngawr ngawr te thei bik hleinem lehkha zir tur tul i neih loh chuan va leng rawh va leng rawh ka pi chuan a lo ti a. Chutah ka nu chuan, Ka nu lah hi fa te an ni a, han zilh hauin han ti ve dawn hlek la tiang hian i lo tan zel a, hetiang chuan engtin nge thil tha te kan hrilh ve thei anga, ruihhlo te va ti se, thian tha lo te va kawp se, nakinah hreawm ve tur chu nangmah tho tho i ni leh a. Ka pi chuan, E ka tupa hi e, ka enkawl seilen a ni a, chutiangin ka mittlung lo tak zawng chuan engtin mah awm lo ang a ti chu ka nuhrawn chuan, Chutiangin a ti ngawt theih lo a nia. I fapa pawh hei i enkawl sei len tho ania, mahse hetiang hi ni zan a rawn ruih reng tho hi. Chuvang chuan tlangval tak tak an la ni lova, control a thunawn ve deuh te pawh hian ngai. Chutia ka pi leh ka nu hrawn en hnial lai chuan kerawh chu ngawi rengin ka insiam zo a, ka chhuak ta daih a. Chu chu ni, lehlamah chuan ka nu hrawn thusawi kha dik ve chiah tho. Ni e ka pa pawh enkawl sei len ania, hetiang hi ni ve tho a. A zir lo hmasa ber tu chu ka pa hi a ni. Ka pa hi hetiang hian awm lo seng chuan ka nu hrawn pawh hian ka pi hetiang hian a zah lo miah lo ang. Ka pa hian a nu hi ka pi hi zah awm a siam lo va, chuvang vek a ni. Mahse eng pawh lo ni se, tiang em em a ka pi a zah lohna a ti langsar hma erawh hi chu kerawh chu ka ngaihdan a ni chiah lo deuh thung a. Tichuan hun ten liam zel a, thla khat ten tling chho a, Ani pawh hlawh lak te an lo hun a, mahse ka pi sawi ang chuan a hlawh chu ka pi hnenah chuan a theh lut lo chiang khawp mai. A that che em em a, ka pi nen kan ei rel sa kan siam sa a ei a, a thawmhnaw tak ngial pawh hi a su peih lo. Hlawh lak hunah thil ka lei dawn che nia tiin a thawmhnaw pawh hi ka insuk apiang insuk tur hi a lo nei ve hman ziah a, tiang chuan ka suk sak ve zel a, mahse tiang chuan hlawh an nei a, thil min lei sak I mamawh ka lei sak ang che, kan bazar dawn nia tih te chu khawi lamah hian i ringawt mai, engmah a sawi leh tawh lo a. Ka pa lah nupui a nei a, nupui hlawh nei ka nei e tiin hnathawh lamah a inthlah dah chho ta bawk si nen. Tum khat chu ka pi a nuam sam lo a, ka pi chuan damdawi leina tur ka pa hnenah a dil a, ka pa chuan pawisa ka nei lo, Remsanga hnenah lo dil mai teh a ti a, ka pi chuan. Remsangi hnenah dil ila khawiah mah min pe lo ang, a nei dawn chuang lo. Bawia, i pa mama te hnenah va kal la, damdawi leina tur min va dil sak teh ti a. Tichuan ka pa mama te hnenah chuan ka kal a, tichuan cheng sang khat min lo pe a, ka pi damdawi tur te chu kan lei sak a. Tar an ni tawh a, an chak vak loh tawh lo a, pumpui chakna te, vitamin te, ei ha kha tawka ei deuh reng te a ngai bawk si nen. Ka pi bulah chuan ka pi, ka pa nupui, ka nu pawh eng nge i hmawng nu ve tho ania, ngati nge i dil hre mi a, eng pawh ni se a a pe lo che nih pawhin pawina a awm chuang lo a, dil ve reng reng teh tiin ka pi chu dil tur chuan kan ti a. Tichuan ka pi pawh chuan chumi tum chuan pawisa chuan dil ve ta, mahse ka nahrawn chuan ka pi bulah chuan Pawisa ka nei aw zawng lo, i duh lei fapa hnenah dil mai rawh. Ka hlawh te hi chu e, nanga damdawi lei nan mai mai hi chuan beisei duh suh. A theih dawn chu a rem dawn lo, chutiang leina tur a awm lo. Loan kan ka rul a, kan insakna loan kan la hnem lutuk a, loan ti hian ka la rul char char a, loan ka rulh zawh hma loah chuan pawisa hi kei pawn hmanna tur, hman tur kei ka tan pawh a awm lo. A ti ta hmak mai. An inbiakna chu room atangin ka lo hre vek a, a hnuah ka pi bulah chuan pi lungngai reng reng suh, inhlawhna tur a awm ve leh mai ang, ka inhlawh ang a, ka i damdawi lei belhna tur chu keimahn ka tuak leh mai dawn alawm, lungngaihna tur a awm lo ve, tiin ka pi chu ka hnem ve a. Mahse a tuk lawkah chuan ka nuhrawn chu a rawn bazar a, thawmhnaw eng eng emaw chu a rawn lei hawng ṭun a, phone ah rawn bia in a ṭhiannu nge tunge biak ka hre lo, chumi hnenah chuan a bazar thu leh thawmhnaw bazar ah an lo zuar a nalh ka ti lutuk a, hei ka tum aia tam ka bazar ka duh aia tam ka in lei hawng a, nakinah i la rawn en ve dawn nia tiin hlim tak chuan a hrilh a, an room lamah chuan a lut zui ta. Tichuan chaw kan ei a, ka pa erawh chu ṭhiante nen ui an talh a, hmun dangah chaw ei dawn a, chumi tlaiah chuan ka nu bulah chuan Ka nu chu pawisa i nei lo thu i sawi a, ka pi damdawi man tur pawh ka nei lo tih thu kha ka pi bulah khan in sawi si a, bakah kei pawh thawmhnaw min suk sak rawh i tia, chang leh room tifai rawh i tia, min tirhna apiangah ka kalin i sawi ang apiang ka ti zel a, i mamawh ka lei sak ve dawn chu nia, kan bazar dawn nia i ti a, engmah chutiang lo in sawi lang leh bawk si lo. Chuan tunah erawh kha i rawn bazar hawng ang a, thawmhnaw i lei te Tikhan i sawi leh suah sawi leh sawi leh buah buah bawk si a, enge awmzia? Chutah ka nuhrawn chuan, Chung leh zel chu nangni pitu hian in hriatna chhan tur pakhat mah awm lo. Ka duh leh ka ba, a ba te pawn ka la ang chu. Mi heti ang thawmhnaw zuar sumdawng ho reng reng hi chu ka hmel hriat deuh vek an ni tih te hi hre ve ta che u. Payment pawn ka lei hleinem a hrim hrim a, nang thil leisak kha ka mawhphurhna pawh ni hleinem tlangval i ni ve tawh a, i duh leh mamawh te chu in leisak ve la ni mai lawm, inhlawh la intuak la chuan pi damdawi tih vel pawh I pa bulah sawi rawh u, ka bulah sawi a ngai lo, ka bulah in sawina chhan tur pakhat mah a awm lo. A nih loh leh i pa mama te bulah te i nite ho bulah te sawi ta che u, kei chuan ka nu leh ka pa leh ka chhungkua ka ngaihtuah dawn. A hrim hrim a, ka rawn mo hma tang tawhin in chhungkaw ho hian min duh loh thu te pawh mi hnenah te pawh in lo sawi a ka hre leh vek a, he in chhungah hian hreh chung chung a nih hi ka rawn lawi, phur takin ka rawn lawi lut emaw te in ti ange, mahse hreh chung chungin ka rawn lawi a nih hi aw. Tiin ka nuhrawn chu a thleng chawi chuan kan chawi lai chuan chawi chan ve velah chuan a kham ta daih a. Ka pi chuan a mak thin bawrh bawrh e, Remsangi hi chu a i tawngkam te i duh tui lo mah mah thin a hrim hrim a. Ni e, rei pawh kan inah hian i la rawn awm lo a, a tiang em em a inzah pah loh tur pawh hi ni lo. Ni e, chhungkua za awm lo tak chu kan ni, i pasal lah ber lah ni se. Hetiang hian zu ringawt mai a buaipui a, Ni e, kei pawh ka zahawm lo a, in pa pawh zahawm loh, tumah zahawm kan awm lo. Mahse hetiang lutuk a inzah loh, tlang lutuk, inzah pah loh lutuk erawh hi chu ka inchhung a ni a, ka ngaihdan a ni miah lo a nia. Chutah ka nuhrawn chuan, Ngawi teh, ka nu, ka nu tia ka ko duh che pawh hi lawm hle rawh. He inchhungah hian fel hluak hluak tura rawn lawi lut ka ni lo a, midang rawn zah de de tura rawn lawi lut pawh ka ni hek lo. A hrim hrimah ka zah hi nang pawn phut vak lo la, Bena pawh hian ka ngaihsak leh ka duat chiang pawh beiseiin phut suh se, kawm ang ang hian min en ve tawp mai rawh u. Kan pa pawn kawm ang angin min min pawm a ti hian nupuiah min nei a, chuvang nangni pawh hian ka sawi tawh ang kha tirah kawm ang anga min pawm duh tu hi kei chu ka tan chuan an hlu ni mai. Chuvangin kawm ang ang hian min pawm tawp mai rawh u, min pawm thei lo nih leh in duh leh nangmahni kha chhuak daih ula ni mai tiin ka nuhrawn chu an room ah chuan an lut zui a, bedroom kawngkhar chu na deuh chuan a khar a. Ka pi mak ti lutuk chuan a en ka ho mai. A va han rap thlak tak. In duh leh nangmahni kha chhuak ula ni mai te min han tih chu le. Ka inchhungah hian engvang nge maw a ni tehlul avang hian ka chhuah ang le? Ka pi chuan a ti zui a. Pi, a ho lutuk, hrethiam mai mai rawh. Hrethiam tu nih hi a tha ngai e, nangmah pawn mi tih thin kha, min hrilh thin kha. Min hrilh ang chiah kha nangman tunah chuan i nunpui ve a ngai ta nih kha ka ti a, ka pi chuan hetiang ringawt te chu bawi a, kan inhrethiam siang dawn a mi? Lo ngawi tak rawh se, i pa mama te uni te ho ko khawm ila, a hu ho in zir ila tha ang ka pi chuan a ti a. A thusawi chu ka nu chuan ka nuhrawn chuan room lam atang chuan lo hria a niang chu maw? Rang deuha rawn chhuakin room kawngka room kawngkhar chu rawn hawng a, ka nu chuan Ka nu, tunah khan eng thu maw i sawi a? A hu hovin zir i lai tha ang te chu i ti a maw? Ko khawm rawh, ko khawm rawh i duh leh i fate ho chauh lo pawh, khawtlang hruaitute pawh ko la, thenawm khawveng te pawh ko la, in duh leh a huk pui pawhin min zir mah ula, ka engmah hi e sim then tur hi keimah hian a awm lo. Sim then tur nei ni ilang chuan e, heta ka rawn lawi hma khan ka sim then daih tawh ang. Mahse pakhat mah ka nun atang hian paih then ngai ka hre lo, sim then tur lah ka hre hek lo. Ka hriat loh dan chu e, ka hrilh tawp mai ang che. Ka hriat loh dan tur leh ka sim then loh dan tur chu fur ruah tui vang lai ang a ni. Ka nu chu an room lamah chuan a lut leh a, ka pi beidawng lutuk hmel chu. Ka pi beidawng lutuk leh mak ti lutuk hmel chu keilah chuan ka nui a za a, ka pi chuan lo nui kut kut teh suh, ngawi tak rawh. I pa mama te hawi ko khawm tak tak an ngai a ni, hetiang ringawt mai hi chuan eng ruai hi kan ni dawnin ka hre lo, i pa ber lah tih hian a khawsak ho ngaiin khawsa ho reng bawk si a, a beidawn thlak em mai, hetiang te chuan ka mawngnu hian min awp bet mai dawn asin. Ka pi chuan a ti a. Tichuan chaw te kan ei kham a, chaw kan ei kham velah chuan thleng seng hun lai takah chuan ka nu chu room atanga rawn chhuakin, Ka leng dawn a nia, ka pa te inah ka va kal lawk teng, tiin a chhuak zui ve leh ta. Ka pi chuan chaw ei thleng seng dawn velah tak lah hian khawi lo kalna tur lah hi a inhre thei khawp a, a va han mak tak tih khan i hrethiam tawh mai em Bawiha? I pa in a ngaihzawn lai pawh a tha lo ve, neih tlak a ni lo ve ka tihna chhan kha chu. A, i pi hi e, chutiangin mi fek fawn satliah ka va ni lo. Thil hi ka duh uluk ve a. Hei i pa te, i pa hi heti hi a nih avang hian i pa chungah hian ka fek pawnin ka phun chiar deuh a ni mai a, i pa mama te ho te, i ni te ho lakah te chuan ka phun chiar reng reng loh hi i hriat vek hi. Thil hi uluk tur a nia, nupui pasal ngat phei hi chu maw uluk viau tur nang pawh. I mit in i zawng, i mit in zawng lo la, i beng te pawh in zawng tel bawk la nakinah pawh fimkhur viau tur a nia, dam chhunga kan kawppui tawh tur te a nih avangin tawng pawng neih ve satliah ringawt tur hi a ni lo. I pa pawh hi uluk nachang hre lo a ni a, i nu pawh khatiang kha i tawh chungin tunah te hian remsang hi nei leh a, hei eng nge engtin nge kan khawsak chhoh dawn pawh hriat loh hi Beidawn thlak lutuk ringawt mai, hma hun hi a thim lutuk a, hei vang hi lo i pi hi e, a hma atang daih tawh khan lungaia ka indawm kun fo ta chhan chu tunah chuan i hrethiam ve vek tawh ang chu ka pi chuan a ti a, ka erawh chu ka ngawi reng mai. Chumi zan chuan ka pa lo hawng a, ka pa bulah chuan ka pi chu lo phun ve leh in ka nuhrawn chungchang vel chu ka pi chuan a lo sawi a, ka pa chuan a mak e aw ka nu. Phun phun lo la sawisel sawisel teh suh awm ang ang hian en ve mai mai rawh u. Chutiang a ah beisei tih san lutuk tur pawh ni chuang lo i nupui pawh ni lo hi ka nupui a nih hi. Kei neitu ber ka lungawi te chuan eng nge a nia nang lungawina lo zawn ve phet a ngai hleinem ka pa chuan a ti a. Aa pa lehlamah chuan chutiang ringawt a ni thei bik hleinem helaiah inchhung hmun khatah kan chiangin kan khawsa ho a ka nu pawh A, a tawngkam te chal tlaiin ka pi pawh nia, duh aina zah pah lo mah mah kei pawhin ka ti ve a. Mahse ka sawi ve duh lem lo a, chhan chu ka nu a ni a, a kei lo sawi ve tur chiam pawh a ni lo. Mahse nangmah zawk hian i control deuh a, i thunun deuh chu ngai a ni. Inchhungah lah nei se ti hian a inthlah dah em em bawk si a, tih tur engmah tih ve tum bawk si lo. Mi tir a hrat si, ka nu nia ka tan chuan a, min tirhna chu ka zawm a ka ti angai. Mahse hetiang lutuk tur hi chu ni lo. A hlawhin min chawmin a hlawh kan ei pawh a ni mang chuang si lo. Vawiin nil thleng hian dik tak chuan chawhmeh pawh hi e, bazar atanga rawn lei ve hi chu vawi hnih thum vel te chu ni ve tawh lo mai chu tiang vel chiah chu nia, chumi ni lo chu ti hian huan atangin keimahni tharsa leh keimahni atanga kan lei vek a nia. Hetiang ringawt tur a ni hleinem bakah keimahni insakna loan ka rul a, ka rulh char char a ngai ti hmak mai bawk sia pawisa la. Mahse pawisa laih loh thu a sawi a, ka pi damdawi leina tur pawh nei lo a, mahse thawmhnaw te chu bazar tun tun tho a tih thu chu ka pa bulah chuan ka lo sawi ve, ka pa chuan lo ngawi mai mai rawh nang kha, engmah lo sawi ve tur a awm lo, puitling kan tawng lai chu naupang chu lo ngawih tur, ka pi chuan naupang ti tawh suh, naupang a ni tawh lo, high sikul a zir ve tawh a, high sikul pawh hei a zir zo ve tep tawh, pawl sawm a ni tawh, puitling a ni ve tawh bawih pawh engkim a hrethiam ve vek tawh. In nu awm dan hi e a dik lo reng reng. Kum em pawh la vei lo a, hun a rei lo teh helai a rawn mo a, mi awp beh nghal a rawn tum ringawt mai, ka ngaihdan ni lo reng reng. Min enkawl tur leh kan chunga rorel tura kan thlan lal pawh a ni hleinem, ka pi chuan a ti a, ka pa chuan aw ka nu thlan lal tih lam lam te, eng nge maw i thlan lal ang le, i thlan lal te a ni thei nang, ka nupui a nia, i nupui a nia, mahse nang chu ka fa i nia. A nu ka nia, min zah tur a ni ringawt mai a ni ka inchhungah awm duh anih chuan ka pa chuan E, chutiang zawng zawng chuan maw kan tih dawn ka nu? Ngawi teh, chutiang zawng zawng a tih chu tha lo ang a ka pi chuan chutiang zawng lo a hmalak dan i hria nih chuan nangmah chuan ti ti la, awm dan mawi te hrilh ve la, zilh ve la, that chhe ropui si mu zawn zawn reng ringawt mai. Thutthlengah te hian a thu lai hmuh tur reng reng hi awm lo, phone hi bia ring deuh deuhin a nui duar duar a. Nui rawl lah mawi lo ropui si, kuhva ei sen dur reng a, cigarette zuk tulh tulh hrat bawk si, a nun dan a pawh lo lutuk hetiang ringawt mai te chu dikin a dik hleinem, inthlahrunna engmah awm lo ringawt mai mo neih te chu e, a dik lo, inthlahrung duk se min hlau duk se ka tihna lam a ni lo, mahse nun dan phung pangngai hi awm ve alawm vawi a, hetiang tur hi chu a ni lo, tiang ringawt mai te chuan hei. Bawihte pawh Benjamin-a pawh a lo tlangval chhung a lo lian zel ang a, engtin nge ni ang? Ka pa chuan, Aw ni chu a lo tlangval a lo lian chho ang a, a lehkha a zir zel ang a, nupui te pawh nei ang a duh leh in dang veng a. Ka pi chuan, E e e, a in dang veng a a, in dang tunge in dang a, tunge in dang lovang tih leh zel te phei chu ka mitmen a keimah ka dam that chhung hi chuan e, tuman ro in rel lovang khatin ti reng reng suh. Ka pa chuan, Chu, ka rochan ai zawng zawng hi Bena kutah dah i duh deuh ta tihna mi a? Ka pi chuan, Chung, ka duh deuh ta tih pawh awm chuang lo. Mahse, thutlukna erawh chu keiman ka siam ang. Ka pi chuan a ti a, ka pa chuan, E, ka nu, i duh dan danin siam rawh. I duh lei thu chu ti tlu la. I duh leh thu chu ti awn la, i duh leh thu chu ti ding la, i duh dan tan in ti dawn nia. I thu thu lawm, lal thu, thu i! Ka pa chuan a ti zui a. Ani pawh chu room lamah chuan a lut a, rei vak loah chuan an nu ka nuhrawn chhuak pawh chu rawn hawng ani pawh chu room lamah chuan a lut zui ve leh ta. Chutianga ka pa in nupui a nei a, nuhrawn kan neih tak atang chuan Kan chhungkaw boruak chu a nuam lo em em mai. A hma kha chuan ka pa zurui hi kan buaina kha a ni mai a, tunah chuan ka nu sualna chuan kan buaina rawn belh chhah a, ka pi pawh rilru a hahna a zual a, chutiang bawkin kei lah mood off deuha awm chang te ka nei chho ve a, ka pi ka khawngaih lo thei lo a, ka ṭan lo thei si lo, ka pa lah in ka nuhrawn lam a ṭang tlat mai bawk si a. Zan khat chu ka pi chuan a hma a lo tih tawh ang khan ka ni te ka pa mama te ho chu a phone kual khawm a, lo kal teh u. Chhungkua hi ro kan rel a kan sawi ho deuh a ngai tlat. Hetiang ringawt mai chuan in naua hi an nu nen hian in dang sela ni mai. Ka peih lo reng reng hetiang ringawt mai a awm ho hi chu kan pi tu inah hian kan awm ang a, kan inchawm thei, kan in enkawl thei lutuk tiin ka pi chuan rorel pui turin a fate ho chu ka pa u te ho chu a ko khawm a. Ka nitei pawh a rawn kal ve chumi zan chuan tumahin ka pa hi ka nuhrawn hi nei turin an duhpui lo a, tianga ka pa in a nei lui avang hian tumah hi kan inah hian kal pawh hi an rawn kal ngai vak lo. Chutiang a nih rual chuan ka pi hian ka pa mama te hu bulah te ka nite hu bulah te ka nuhrawn erawh hi chu a va rel ngaiin a va sawi ngai pawh chuan i chuang miah lo ve thung a, kei pawn ka sawi ngai chuang lo mahse keimahni inchhung hrim hrimah te hian Keimahni buai buai hian tiang hian kan buai ve a. Tichuan an rawn thleng khawm, an rawn kal khawm a. Tichuan ka pa leh ka nu te room a awm chu ka pi chuan han ko te ti a, ka zu ko chu. An rawn chhuak a, chutian lo thu khawm deuh thap mai chu ka nu hrawn chuan, Enge a, enge thil pawimawh rel ho tur a awm a mi a? Tikhan lo rel rawh u, ka rel peih ve lo, sawi ve tur ka nei lo. Bakah chhungkua pawh hian kei hi chu min tel vak lo ula tha in ka hria. Tikhan in nangmahni ho khan lo rel ho rawh u. Chutah thil tih tur pawimawh ka nei a, office thil lampang hna tul lampangah kal lawk angai a ka va kal teh ang tiin ka nu hrawn chu chhuak zui ta. Pa Mama chuan Aw Remsang, lo tu lo lut teh lo lut teh, nangmahni nupa chungchanga lo mawle kan rel ho tur. Chutah ka nu chuan Aw kha kan pa awm kha, tikhan lo rel ho rawh u, in duh duhin lo rel ho rawh u. Ka tel ve peih lo tiin a chhuak lui ta daih a, ka pi chuan khatiang kha ania e, kei phei hi chu mi hi engah mah hian a ngai lo a, thil hi ka sawi duh lo, mahse tun chu tawpin a tawp khawk ta, chuvangin kan rel ho a ngai, hetiang ringawt mai hi chuan inah hian kan awm ho reng thei tawh lo vang, ka peih tawh lo ka pi chuan a ti a, ka pa chuan ka nu, nang pawh hi tar phun chiar ania, nangmah hian mil i tum lo a insiam that i tum lo chuvang mai mai a nih kha. Ka ni rawn tawng ve ta, ka ni chuan, Mama, khatiang khan ka nu kha ti reng reng suh. Engmah lo in atanga chawi lian tu che a nih kha i hria em? Pum chhungah thlakua pai che a, a hnute te a hnute tuin a chawm che a, hna thawk chungin ka pa nen kawl an i chhuak chhiar a feh a, hna thawk chunga an enkawl seilen te kan nih hi. Khatiang khan vawi khat mah keini i u te hian ka nu hi kan tawngkhum ngai hleinem. I nupui neih tur hi a hma tang daih tawhin kan hre lawk a, kan sawi sa vek tawh. Mahse i neih lui avanga inah pawh hian rawn kal tam lo leh rawn lut tha duh lo kan nih hlawm hi hre ta che, ka ni chuan a ti a. Ka pa mama chuan, A dik chiah i u sawi kha. Engati nge ka nu khatiang khan i tih a hmai chhanah leh nghal. A zah pawh i zak ngawt na nge a? Keini i u te pawn ka nu hi kan lei Pathian lei Pathian kan ti a, kan zah em em a. Aw ka vin pawn kan be ngai lo. Nang, ruih khum luk luk reng berin khatiang te intih mai mai le. Khatiang a i khawsak dawn chuan in atang hian in nupa in inchhuak mai ang. Pa Maman chuan a ti a, ka pa chuan, Min hrethiam lo nia, kei lah hi tawngkam hi ka thiam lo ve bawk sia. Inchhuah tir tih bung bung, inchhuah bung bung tir, inchhuah mual phawrh tir tih vel kha chu thleng lo hram rawh se. A zia lo kan inneihna pawh la rei lo a chutia in atanga inchhuah tir nghal ri ngawt te chu a ka nupui a hming chhe dawn asin. Pa Mama chuan ka nupui a hming chhe dawn asin. Hming chhe tur an awm anih chuan hming chhe reng ang chu. Kha kha ni mai reng dawn asin. Mipa i nih chuan control ve ta che. Ka nu tun hnuah chuan zah lo taka tawngkhum leh khatiang vel lo ti leh anih vaih chuan keimah hi rang reng ka rawn kal a, ka rawn mark sak tawh dawn che ania. Ka pa mama chuan a ti a. Tichuan, ka nitei lo tawng ve a, ka nitei erawh chuan fiamthu zawngin eng engmaw chu a rawn sawi ta a. Chutia ka nitei rawn uan takah chuan midang serious lutuk pawh chuan uang zui ve ta. Tichuan hlim takin pa mama te ka nite ho pawh chuan haw ve leh ta a. Tichuan, ka nuhrawn chuan haw hnuah chuan a rawn haw ngeiin inchhung a rawn lut chiah a. Ka pi a mu tawh a, kei room lamah lehkha ka zir. A rawn lut chiah chuan ka pa hnenah chuan, Engtin nge u te ho chuan ka chungchang chuan sawi a? Ka nu zik zek hian i u te ho bulah min lo hek, min lo rel kual vel a ni maw? Ka hre vek. Mahni ah pawh ka bulah a tia lawm. Ka hriat laiin a tia lawm. Benjamin-a bulah a sawi a chaw ei laiin i pa mama te ho ko khawm ila a hu ho in zil ila tha ang a tia. Awi awi awi, hu ho a zilh tih vel kha e. Ka duh lo reng reng, zilh hi ka ngai lo. Duh leh an mahni ho kha in zilh hlawm rawh se. Mu ang, ka mu dawn, ka mut a chhuak ti hleh hmuk hmuk a. Tichuan a tukah khua lo var a, a dan ngai teh bawkin ka nuhrawn pawh chu tho tlai leh ta. A rawn tho chhuak a, Pena vawiin chu school in chawl bawk a, kan room hi office kan kal ka kal chhungin min lo tihfai sak teh aw chuan kan awng phah sawi lo su bawk ang a, kan room tukverh parda pawh saw suk a ngai lo thlak vek dawn nia. Ka ngaihdan ni ta map lo mai. Ka pi lo tawng tum ka ang deuh zuau chu ka lo signal vat a, tichuan ka pi chu tawng loin keimah zawk chu ka tawng ve ta. Ka nu, ka pa nupui i ni a, ka nu i ni a ka hria. Ni e, i awm danah te, ka pi i zah loh dan te, helai kan nun ho dan hrim hrimah hian kei pawh induh loh hi thil tam tak hi vawiin ni ah chuan ka hmu ve ta. Mahse ka ngawi a, ka ngawi zel a. A chhan chu ka pa ka hmai zah a, nang pawh ka pa nupui i nih avanga ka nu i nih avang hian ka hmai zah ve che engmah ka sawi duh ngai lo. Min tirhna ka hnial ngai lo va, ti rawh i tih chu ka ti zel thin. Thil ka lei ang che kan bazar dawn nia i ti a, thil min lei lo min bazar pui lo chung pawhin i thu ka la zawm zel. Mahse vawiinah chuan maw ka zawm tawh lo ang. Thenawmnuin ka pi chu rawn au ta lang lang a, ka pi chu chhuak ta. Ka pi chhuah hnuah pawh chuan kei chuan ka nu chu chhuahchhal chhunzawm chhuahchhal chhunzawm zelin i thu min hrilh kha maw vawiinah vawiina ti tura min ti ho zawng zawng kha min hrilh loh angah ngai ang che ka ti dawn lo. Chutah ka nu chuan i va zak lo ve a Benjamin. Tlai i pa lo haw rawh se, ka hrilh vek ang i pa bulah ka sawi vek ang. Khatiang te min tih mai mai le. I nu ka nia ka thusawi chu i zawm anga i ti tur a ni hria em? Tiin a kut zung chal chu min kawk a. E, khatiang khan i kut zung chal phei kha chu min hmuh reng reng suh. Ka pa nupui i nih vang chauh ka nu ni nih hi hria em? Ka nu i nihna tur hian nang hian vawi khat pawh ka tet lai khan min pawm em? Ka nu i nihna hi chu maw a hming ve mai mai nih hi. I hria em a hming chauh? Naupang chhia ṭit hian min ṭit a, puitling ka ni ve tawh. Ka pi thlavang pawh hi nghah hauh tur hian puitling ka ni ve tawh. Mahse ka sawi ang khan chhungkua inrem lohna hi ka duh lo a, inrem ka duh avangin ka ngawi mai zel a. Mahse vawiinah hi chuan maw? Vawiinah mai ei lo, vawiin atang hi chuan maw? Ka pi chunga i awm dan leh khawsak dan dik loh pawh hi keimah hi min hmachhawn zel tawh ang. Chutah ka nu chuan a ve khang lak chuan le Benjamin, i zak na nge a, nang fahrah lu bawk mai mai hian Khatiang te min tih le, i pa ka fuih pawr anga, i atang hian ka hnawh chhuah tir daih mai tur che asin, ka nu chuan a ti a. E, i theih phawt chuan ka pa chu fuih pawr rawh. Tunah pawh hian phone nghal rawh, phone rawh ka pa chu fuih pawr rawh, min hnawt chhuak turin hian ti ta che. He inchhungah hian ka pa hi lal berah nang hian i ngai a ti rawh. Ka pa nge ka pi lal zawk hi chu nang hian i la hmuhin la hre dawn alawm. Chutah ka nuhrawn chuan zak thei lo lutuk ringawt mai. Mipa te te si, tawng thei bawk si. E, mipa ka nih avang hian enge ka tawng theih lohna tur a awm ami? Ka tawng lo a ka ngawi reng a. Ka chak lohna nang chuan i ngai a. Hnial ngam lo tur che min ngaih zawk vang a ni lawm ni? Vawiin ni thleng naupang chhe tirh taka min la tirh ni. Vawiin ni atang hi chuan maw in room tihfai i thawmhnaw suk tih velah khan vawi khat mah min tir tawh sung che. Chutah ka nuhrawn chu ka tir che nge tir che lo chu i hre dawn alawm. Kei chauh hi tir theitu che an awm hleinem. Tir theitu che i midang an awm. I la hre khawp ang. Tiin a rum zet chuan thinrim hmel zet chuan min en chung chuan an room lamah chuan an lut leh a. Kei erawh chu TV ka chu a sitting room lamah chuan thutthlengah ka mu zui ta daih. Tichuan nakinah chuan office kal tur chuan a chhuak zui ta. Ka pi a rawn hawng a, ka nu ka tih dan chu ka pi bulah chuan ka hrilh a. Ka pi erawh chuan, Engah nge nangte chuan chuti angai lo tih ve vak ni? A tha hleinem, nang chu i tan chuan i nu a ni a. Ka pi chuan a ti, E ka pi, ka hria lawm ka nu ni a kha chin kha ka ngawi a, ka ngawi mai mai zel a. Mahse i thla vang hauh tur hian vawiin atang hi chuan e ka ding chhuak ve zel tawh dawn. Ka pi tlai lamah chuan ka ni ten chawi an ko a, keimah nen rawn ei ro an ti zet nain mahse in lamah ka pa hna thawk a awm a, ka pa hna thawk bawk si a. Erawng te ka lo bawl loh chuan ka nuin a bawl leh awm si lo a ka ti a, ka pa ka ngaihtuah vang chuan ka ni te inah chuan chaw ei turin ka kal ve lo. Tichuan tlaia erawng ka lo bawl a, ka nu office a rawn bang a, ka nu chuan an room ah va lut a, engmah ka lo ti lo tih hmuh a, Benjamin i va zak thei lo ve a, Engati nge zingah khan ti turin ka hrilh che a ni lawm ni? Engah nge ka zah theih lohna chhan chu ka ti dawn lo tih kha kei pawn ka hrilh vek che a ni lawm ni? Chutah ka nu chuan, I va han zak thei lo mai mai tak e aw! I nu chanchin hi i pain min hrilh thin a, i lo chhun chiah nih hi. Ve khanglang che chuan le, ka nu chanchin te pawh hi chu sawi ve reng reng suh, enteh ka hrilh ang che. Ka nu chanchin khatiang a i sawi dawn a nih chuan maw? Kei chuan ka nu chuan chhuntu tur fa la nei tal a, nang chuan nangmah chhuntu tur fa pawh i la nei lo hi, fa i neih hunah phei chuan e, nangmah hian rawn chhun angai fa te ho phei chu an nasa viau mai thei ni, hriat pawh a ni lo, tun hnuah chuan min tir tawh suh khatiang vel ti tur khan ka ti tawh dawn lo ka tih kha, bakah ka pi lah ni se zahpahna pakhat mai nei bawk si lo, ka pa lah ni se zah chuang bawk si lo, ka pa mama te ho ka ni te ho lah ni se tumah zai nei bawk si lo. Hetiang ringawt mai tur hi chuan kei pawh hian ka lo beisei lo che asin. Ni e, i hre vek tawh tho a. Chhungkuaah hian lawm i hlawh vak lo. Mahse lawm hlawh tur hian tun hnuah hian nangmah pawh hian i awm dan hi insiam that tum ve la tichuan an lawm vek ang che chu. Chutah ka nuhrawn chuan, Awi, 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 an ni lawm hlawh tur hian ka rawn mo lo, ka hrilh tawp ang che. Nang pawh hi e, i lawm hlawh tur hian ka rawn mo lo ania, i hria em? Vawiin atang chuan ka nu tih pawn min ko tawh suh. Chuan he inchhungah hian kan hrilh tlang lo lo ang che. Fel tum der vel tur hian ka rawn lawi lo. Chuan maw, ka hrilh tawp ang che. I pi hi tunah chuan a kum a lo upa tawh ta, a lo upa tawh a. Nakinah rei lo te ah chuan Zamual min liam san thuai dawn. I pi a awm loh hunah chuan e nang hi i hrehawm viau ang, ka hrilh tawp ang che. I hrehawm dawn ka hrilh ang che. He in leh lo zawng zawng hi chu e. I pa nen kan kutah an awm vek anga chumi hunah chuan e, tunge ka nih hi nang hian i la hre telh telh dawn alawm. Hetianga min zah lo leh min han tawngkhum vel hi chu maw Benjamin i la inchhir khawp ang tiin an room lamah chuan a lut leh a lut zui leh ta. Tichuan ka pa hnathawk a lo hawng a, ka pa hnathawk bulah chuan Ka nu chuan min lo hek ngei mai. Mahse ka pa erawh chuan, Ah, lehlamah chuan Neha ei rawngbâwl vel te mahna ti vek bawk sia, lehkha zir te lo ngai ve bawk si nen a indaih lo ve bawk a, ah, tih theih loh hi chuan duh leh a ti tur kha hlawhfah te pawh pawn lama mi chhawr mai tur tiang lam kha chu cheng zali zangin cheng zali zanga pek khan ah an ti thei vek tho a, ka pa chuan a ti ta daih a. Chutah ka nu chuan, Tiang zawng khan mawi tih dawn a. I fapa hi nang pawh hian i control ngam dawn lo mi a, min zahna pakhat mah nei lo tiang khan a nu min tawng khum a nia. Chutah ka pa chuan, Ah, chutiang inhau lampang thu ka ril ṭam, chawi siam teh u, Bena chawi siam teh chawi ang, a ti ta daih a, tichuan chaw kan ei zui ta. A tuk tuk leh zanah chuan ka pa leh ka nu te chu Ka nu nu te in lamah chuan an pahnihin an leng a, chumi zanah tak chuan pa Mama chu kan inah chuan a rawn kal hlawl mai. Ka pi chuan, E Bawia, Mama i van rawn kal fuh ve zan in chu a, thil eng emaw sawi dun teh ang a ti a. Pa Mama chuan, Nia, ka nu, kan Remsangi pawh engtin nge khawsak zel tak zui zel tih te pawh a rawn thlir thlai kan duh deuh phah hrim hrim bawk a, a ti a. Tichuan chumi zan chuan ka pi leh pa Mama te chuan rorel dunin engkim mai chu in leh lo ro vel chu Ka kutah ka hming a dah vek tur chuan thu an ti tlut a, pa mama te hi chu an mahnia in nei vek tawh an ni a. Chutianga ka ka hming a dah an tih chu kei erawh chuan tha ka ti chiah lo a, mahse ka pa mama chuan e Bawia Bena, pawi ti duh reng reng suh, i pa hi chu e i nu thu thu hian a awm dawn a, hei i nu in sawrkar hna thawk alawm, chuan in atang hian chhuak bawk rawh se. I pe nen hian awm ula, chuan keini ho in kan rawn tawi awm bawk ang cheu a, in nuam che zawk ang. A buaithlak, i pa leh i nu hi chhungkua tikhawlh khamtu an nih hi, ka pa mama chuan a ti a. Tichuan chumi zan chuan document vel zawng zawng chu pa mama chuan la chhuakin ka hming a ti vek tur chuan lo ti fel vek turin ka pi nen chuan an sawi dun ta. Ka nuhrawn khan khatiang khan in leh lo zawng zawng pawh hi kan kutah a awm ang a, nakinah chuan i pi boral hunah phei chuan i la inchhir ang hreawm i tih dan tur chuti khan min vo lawk vel a. Mahse beisei loh lutukin thil a thleng dawn si a, a hriat hunah chuan mak a van ti dawn tak em ka ti rilru ta rauh rauh mai. Tichuan a tuk zingah chuan keimah chauh ka tho a, ka pi la tho lo, thingpui ka lum a. Tia thingpui ka lum zo, dawhkanah thingpui ka in lai tak chuan ka nuhrawn chu a rawn tho chhuak a, ka nuhrawn chuan Thingpui min rawn thlit teh ti a, ka thlit ve mai a. Thingpui lah hi aw, i siam sen tak thei si a, kha deuh hluk mai hian thingpui hi in siam thin a, van tui lo tak e aw. Ngati nge maw thil hi sawisel zel le? I in duh lo ni leh in lo mai la, i duh danin siam ve mai rawh. Ka ti chu ka nuhrawn chu ka bulah chuan rawn kal hnaiin, Benjamin, i pa bulah engkim ka sawipui vek tawh nia aw. Khatiang khan mi hi tawngkhum hluk hluk zel tawh suh. Min zah lohna i han lantir leh teh i ngam phawt chuan i pa hian thutlukna a siam ang engkim hi e a ri thak tawh mai dawn a nia. Ka la beng dai hram hram a nih hi. He in hi chu maw i pa ta tur a nih hi hria em? I ta tur emaw te kha i lo ti mai mai ange. I pa hi fapa naupang zawk a ni a, naupang ber a ni a, chuvangin i pa chan tur a nih hi hre reng rawh. Nang chu nakinah i pa pawn min kan sawi dun vek tawh. Nupui a nei anga ni chu kan indan tir mai dawn nia tih vek tawh kha. Chutiang vel chu ni chan tur chu. Chutiang vel chu i chan tur leh nangmah hmuaktu i hma bak i future a nih lai hian Kei i nu hi min zah lo takin khatiang khan min ti reng reng suh aw. I lam ka ṭan lo a kei hian ka support loh phei che chuan i chan chu chau viau ang. Ka nui ta hak mai. A eng chu nge maw sawi tum le? Enge ka chan a chauh viau na chhan tur chu? Ka nu chuan aw engmah chan reng reng nei lovin kut beng in hen atang hian kan chhuah tir hunah te chuan i inchhir anga inchhirin sawhna nei tawh dawn si lova. Khaih khaih khaih. Inchhir a, inchhir tur chu nangmahni zawk hi ni hial lo maw le? Chutah ka nu chuan, I zak na nge a, engvang nge kan inchhir ri ngawt ang a? Aw, in inchhir la chhan tur chu maw? He in leh lo ro zawng zawng hi ka ta turin tihfel a ni vek tawh. Chutah ka nuhrawn chuan, Ve khang lang chu chuan a, i pi nen hian in lo sawi dun vel a mi a, nangni pi tuin a in sawi dun avang khan he in leh lo ro hi kutah awm ngawt thei lo tih hi hre rawh. Tun ang laiah chuan thil tih dawn reng rengin ukil tih te engkim mai a ngai vek tawh. Ukil rawih na tur pawisa pawi nei dawn der si lo. I pa nen hian e, tang dun tai la, pi nen hian tang dun tai la, inkhing tai la, nena chu kan chang zawk dawn chiang sa. I hrethiam em? Kan chang zawk dawn chiang sa, bel chhung sa angin ka nuhrawn chuan ti chiam a. Thil hi e, i sawi huai mah mah thin a ni, ka hrilh ang che. Ka nu ngun takin lo ngaithla rawh. Hei in leh lo ro zawng zawng hi chu ka hming a dah fel vek a ni tawh. Ka ti cho chiah chu ka pi rawn tho chhuak ve a, a dik chiah a ni Bawiha sawi kha. Benjamin-a sawi kha a dik chiah. Hei in leh lo ro zawng zawng hi chu a hming a dah vek a ni tawh e. A reng reng ah Remsangi pawh in leh lo ro te chan beisei a, khatianga kei ber nih tuma khatiang khan ni maw hrim hrim in kan inah hian i rawn mo reng reng a. Chutah ka nu chu room lamah chuan lutin pa a rawn tho teh, rawn tho nghal teh. Ka nu te khi rawn tho teh Benjamin-a te pi tu awm dan hi ka duh lo reng reng tiin ka pa chu va kai tho va, chuan ka pa pawh rawn tho chhuak. Ka pa chuan eng nge ni a? a rawn ti a, ka nu chuan eng nge a in leh lo ro hei, Benjamin hmingin kan dah vek tawh kan ti fel vek tawh an tih vel te eng nge awmzia? Ka pi chuan kan ti fel vek tawh alawm, awmzia vak a awm hle ni. Ka pa chuan eng nge awmzia ka nu? Engati nge engmah ka hriatpui si lovin? Ka pi chuan, I hriatpui a ngai hleinem. Nang a hriatpui kan mamawh reng reng lo. He inchhungah hian roreltu tur leh thu ber chu keimah ka ni a, ka mitmen lai leh ro ka rel theih lai hian rel fel vek ka duh chuvang tih khan ka ti mai a ni. Chuan, ka rorel danah in lawm lo a, in lungawi lo nih chu in doh dan, in duh dan dan in awm thei ang, ka pi chuan a ti a. Ka lo nui ta hak mai. Ka nuhrawn chuan min huat hmel em em chuan min rawn en a. Tichuan, chutia kan lo inhnial buai vel lai chuan Pa Mama leh Papuia te an lo kal a, Pa Mama chuan, Hei, engkim mai, document chu kan ti fel ta e, Bena hmingin kan ti fel vek ta e, an rawn ti a, document te chu an rawn keng a. Ka pa chuan, Pa Mama chu, Enge ka u? Engmah keini pawh min hrilh ve lo in tiang khan engkim min lo ti fel vek ringawt a maw? Aw, ka nu thuin alawm kan ti, ka pa chuan tiang ringawt mai te chu a, e, kha in rorel dan hi ka duh lo reng reng. Hetiang ringawt hi chu ngawi teh, he inchhungah hian keini hi awm lo ila in duh nih hi. Kan chhuak vang vak nga ni mai, kal teh, Remsang, insiam la indang ang, chhuak ang. Tichuan ka nu chuan, kal teh ka pa te bulah kan inpui lamah va phei phawt teh ang, in luah tur min ngaihtuah pui turin va ti teh ang. Tichuan ka pa pawh chu chhuak a, ka nu pawh chuan zui chhuak ve ta. Ka nu chuan an chhuah dawnah chuan kawngka atang chuan In lo rap thlak hle mai. In unau ho hian, ka nu ho hian, in nufa ho hian hetiang em em hian ni maw min lo do rawn a. In lawmman hi chu keimah hian ka la hmuh tir khawp ang cheu. Benjamin nang pawh nuamsa tak tura in ngai a nia nge. Mahse e, nang pawh kha i nuamsa bik hauh lo ang i nu min zah loh zia kha hre rawh. Ka pi chuan ai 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 a lo ti a chuan ka nu pawh chu a kal a ka pa nen chuan an kal liam ta. Ka pi chuan i va han rap thlak tak. Amah zah lo tu chu ngai thei leh miah si loin kei a nu lah min zah der bawk si lo. Mo rapthlak, mo nasa, mo thim thuah sarih i, mo khawdur i, chhuak vang vang rawh u. Kan pi tuin zalen deuhin kan awm ang a, nuam sing khaw kan ti anga ni mai, ka pi chuan a ti a. Ka mama te ho nen chuan kan nui ta dar dar a. Tichuan ka pa leh ka nu te chu kan in atang chuan ti tauin an bungrua te nen chuan an inla chhuak ta a. Ka pi nen chuan keini erawh chu zalen deuhin kan awm ta. Chutianga kan pi tu chauh kan han awm takah chuan ka mama te, ka ni te hoin min rawn Trawi awm ve liam liam zel bawk a, keini pawh harsa lovin ka pi nen chuan kan awm chho ve thei ta. Ka pa te erawh chuan nupa in zu an in nasa chho hle tih te an chanchin kan hre ta zel a. Kan veng atanga veng hla ka nute veng lampang piah lamah veng hla leh zual lamah chuan in an luah a, keimahni min hlat thei ber leh kan ban phak lo a khawsak chu an duh a niang chu maw? Tiang chuan an nupa in zu an tlan nasa hle a ni tih te erawh chu an chanchin kan lo hre ve a, chutiang bak lo chu intlawh pawh zuina em em pawh kan nei lo, an beisei loh dan a thil thleng ta thut mai si khan a surprise lutuk a ni pawh awm ngaihna an hre lo chho ta a nia nge. Aw lehkha tih zawng kha kan story ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta a, in lo ngaithla tute in zavai in thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi leh a, Remsanga te nupa kha a an khawsak dan kha in lo hre zui te nih chuan comment lo a report i rawn pe leh dawn nia aw, engtin an khawsak zui zel tih kha kei pawn ka hre chak ve tho a nia, in zavai in hun hman nuam vek ule.